Apartmenta kan thiltawn maktak. Episode 1 by Gracie. Kamangay le kadam chunga kopui tura kalau suang tuale. Kamahel kanin nei ni chu alo thiang ta ha. Mite in nei ni angin roita the velo maila. Kapasal ang chunga ka the ni hi kovela kalom ni berle kalim ni ber alo ni tazok ani. Eizon na wangin kopui lam kan pana. Kanpa hi private company pakata thokin aboy thele maya achang chuan tle war chang po anei thwin alo tam viau lo ma se athokrim ma kanin luaman ato ema wang chuan in lua tur tlom zo kan jong thina tha liam hnu chuan vanei thak tak main agent pakhat rohit kaltangin floor pakhat kan muhlor maya room chu nom viau lo ma se keini tan chuan thelro puitak ani Chumi room a chuan bedroom pahnih omin balcony po azau thain nuam po anuam hle a tin hun thirnan po anuam boka he building a kan omna hi chhongruk na ni in kan omna hi room number somli pahnih na ani Rohit ne natangin room chabi lain kan bungrua te chu lifa te thia chawin ari zual deuh te chu step atangin kan zon chawve boka makve deuh chu a building ngai tu chuan lift te chu a hluin arimpo atui lo hle maya ka ria dan chuan mitherim don te po anamin ka ria room ti file bungrua te rem felnan hun kan hmang ni leng zak mai Chumi zan chu tui takin kan mu maya atuk po pon chok mi alovin in te chu kan tifaya kan bungrua da felbak te chu kan da thale hloma nileng in hun kan hmang le ani Chumi zan po chu tui takin kan mu le a zin ka har chu dar sari vel alo ni dai tu a kan pa po alo om to lo Nini lai na thok lo ani awangin an puten an lo bianga zinkar ma taka akala kangai ani Coffee te siamin ka in pa boka chumi lai chuan kitchena bellbom ka han hong chu bellbom chunga chuan lekha omzenei taka in thlep hi ka hmu a lekha poimo tak ani ringin ke en chu lekha chuan room number somli pahnih na lo om tur ta tan ti alo ni a eng thu nge niang le ti in lungche ra thu in chu lekha in ziak chu ka chiar ta ani lekha chuan in lo lua thar te in chunga lom thu karon soye keipo he room number somli pahnih na hian kum somli lai kalom be tua ma se he building a hian thil thleng palin ka pasal po kalo chan to ani ni ma sela engwanga thinge ani ti chu ka soilowang tuna kanawin ke ma chawa khosakareng chu mindu puilo awangin an nena om turin min thlem reng thina ma se he in kalsana mundanga chu kadu lo hle thina ma se apartment a lift hi atamzo athat vak to lo awangin le ka kumpo alo tam to nen stepa chuk choreng la katling to bok lo nen katan a har sa to em awangin dule dulo sei thei lovin kanau te hena om turin he room hi ka chhuasan ani Mani omna anuam emo a hream emo po ni se kumtam tak lo khosak to na hankal sen chu thil har sa tak po ani chu wang chuan nang ni po kaumanga nuam taka in khosak kadu sak cheu awangin he lekha hi ka hnut chhia cheu ani he in hi in nuam tak ani a keipo he ina hian kalungai ni le kahlim ni po ni se he ina tang hian kalau tuarin kalau hlimpui ve thin to a he ina hian katan po a theihil theimia lo tur thil pakhat a om ve bok ma se he ina tanga hlim taka yom du ani chuan a hnuaya ka thu sei hi ilo zum vek angai don ani pakhat na in nei tu pa hian ati buai ngai lo wang che kan po akan ngai lo wang chenga khol po a khol ngai lo bokang che biak po a bezen zen lo wang che ma se a huna chia in luaman lo pe nge yang che
ina thil chia siam ngai au mani po in imi hriat ye jen chia hriat tirang che. Panina. Zing dar khat atanga zing lam dar thum inkar asian apartment a live te hi imang tur anelo. Klim taka yom du ani chuan step chia lo mang thinang che. Keipo kom chung khan boina kalau tok thina eng boina nge kato kasoi lovang. Eng po ni se hun bi kasoi chung hi chuan live hi imang tur anilo. Pathumna. Floor number 14 atanga ran tham ri isya thuna. Eng ran nge ram ti in tuma zo suang che. Tumi flora chuan pitar pakhat a oma. Khoya po in muula lo bitrinang che. Lo hlauhawm suang che. Ama hian leaf amang du ngai lo fa. Nima sela aru matanga thom isya thuna. En reng reng suang che. Adam lo ani po in vakan ngai suang che. Palina. Balkoni lama tuk vertify thin tu I huna po en reng suang che. Helawangin omay mayro. Amiela mithain lang masela en po ni sela lo belo mayro. Ama hian biak tungin hundrem chang azong thin ang chenga. Tin chupa chu engma lo pe suang che. Poisa emo tuisik tak ngel po lo pe suang che. Belova en po en lova yomani chuan. Reilova akalsan mayang che. Pangana. Eiji shim engpo ni sela. Iei bang reng. Dai thang takin da suang che. Bolho boma emo. Fritza emo fel takin da thinro. Rani vulani po in. Ai turi pe ani chuan. Ai kamhak la. Ai bang omani chuan. Rang takin pai mai trinang che. Chutilo chu zing dar khat atanga. Dar thum min kar asian. Ai tu tur an lokal trina. Ai idu lo chuan. Kathusoi hi lo zo mong che. Parukna. Floor number. Somruk pangana atanga. Somsari panina inkara omhoin. An bia che ani chuan. Lo chang reng suang che. Achan chu. He building akan ngai khan. Chumiruma omho chu. An thiveka. An kanglum vekani. Enge motia irum kong khar an lo kika. Floor number. Somruk pangana atanga. Somsari panina inkara. Local niya anin soya ani chuan. Lo hon reng suang che. Kong khar kal makro. Chabi spare khalala. Kong khar kal na spare ka siam po kha kal bokong che. Chuva nga akal na spare po siam kani. Pasarina. Hei hi awal samber ani. Imut na manrua. Chemme mo in Vietnam da trinang che. Achan chu. Engthil po lo tlang tut thai ani avangin. In ring renga chu ataber ani. Pariadna. Building a cheng te hian. Group committee andina. Ani chuan chuta tura an lo som che chuan. Lo telve ang che. Group chatak ani. Chumi group a chuan a hotu ber chu Peter ani a. Mifel takpo ani. Peter chuan fa patni aneya. In hersia tir turin aso mang che. Ma se lo in hersia tir suang che. Pakuana. Apartment chunga hian. Zote hul nei lo ava kwal reng anga. Chu zote chu abren chachi ani avangin. Aman po atauhle ani. Hemi building a hian anei tu anam to lo. Zote chuan. Mi entin ma atingay lo. Ma se. Zote chu pom reng suang che. Ni ma se la. Floor number. Somruk pangana atanga. Somsari panina. Inkara omho ihuani chuan. Zote chu pom la. In chunga lutin kong khakal makang che. Zote ipum chung zong chuan itak sa in adena lai apiang chu. Meika ngangin a omanga. Arele mayang. Asom na a chuan. Bathroom chunga ceiling alay takakua en la. Thildum pakhat. Avei trinang. Hlaus wang che. Ceiling po achim lo wanga. Chu thil chu alo chuk bok lo wang. Entin ma atilo wang che. Kaum lai atanga ani toa. A kalar po ayin thak trin. In nei tupa po in asia. Postman hi merin tak ani a. Kaum ma atanga ani toa.
Ani hian ge chabi po aneya. Hemi building thua shedu ine yani chuan. Postman chu lozo trinang che. Iyo matanga kar khatsung chu kathusay ho ka. Azual viaw anga. Hela ina ilolu thi ithil di sualian bera ipuang. Ka le khazia ichiar atangin ayin tran anga. Hemi kar khatsung hi ituar theya. Ituar zawani chuan. He building chunga sang le. Engkim hi thil pa ngai zan lo thang trin tepo hi nuam itito viawin karing ani. Heng thil hi izom vekani chuan nuam takin yom tuang. Kathusay ho hi lo zom vekang che. Lo van neiro. Keipo he ina trin kani di siala. He room hi karum hui ani. Chumi lekha ka chiar zo chu enge ka ngai tuang tipo ka hret hei tolo. Fiam thu mai maya ka ngaya ma se ke ejen pain. Kan lu tira hemi rooma mei chia lo to thu min thil kha ka hret chuak ta thuta. Bathroom chunga kwa tang chuan thil dum deu. Vei chu ka hmu ta thuta. Akalar chu ayin thak zok in ka hmu bok. Nizan masa a koridora. Zote mul nei lo vak ka lo fiam po kha. Ka han fiat chua le chuan ka hlauhawm deu toa. He in kalung muan na tur. Kalom na tur in tia ka lo se trin chu. Kalung ay na tur alo ni zok toa. Sana ke en chuan dar som alo ni don tareng mai. Tukvera tanga postman kal liam chia ka hmu chuan. Kong khar chu hongin. Kong khar bula chuan le kathon pani alo oma. Chumizo revak lawa chuan. Mipa pakhat tukver tifaya. Kong khar logika loading ka hmu chuan. Ka le kachiar chu ka hret chuak ruma. Engma en lo chuan. Ka in hret lo tir taringota. Chupa chu adin renta ka chuan. Ka mitchir chuan ka han ena. Amela chu misual melpo apobok zero. Chuta keipo in tildik lo di siayin kan pa chu hlauhawm tur chuan message chu kathona. Chupa chu kong khar tang chuan lo tongin tuisik in tur ka hu theilang em. Oniem dak chuan aron tilea. Ngai sakvak lova kom ta ka chuan reilova abole tadei mai. Pona chuan chuakin chupa chu mule tum chuan ka han en kuala. Ma se mutu reng tolo. Ka phone ke na kan pa atang chuan message engma ka don tak lova chuan abuaya mi ni ang le. Alo ho hun ani do boksi ti in ka phone ta ringot maya. Voi thum voi li lai ka call nupoa apik thei tak lova chuan. An na thona manager chu call in kan pa ka biak du thu chu ka shila. An manager chuan. In pa hi ni thum lai thokin a local do lova. Abang do na ni chuan lo say chiang ru aron titamay. Phone chu ada le ngal maya. Kan pa ka phone le a. Angay te buk chuan ala le thei ta reng lo mai. Thil chu ka ngay tuata newa. Ka fil hai le maya. Kan pa le an manager siya min fiama ka lang ay thaw ani. Kan pa hiyan akal do na te lekha hi azia ka mindi thaya ka lang ay ri. Ni masela chu po chu ani thei lo. Sana ka ena atlai tul boksi. Room lo lua masatu in lekha lift chung chang azia te kha ka ngay tua chuak lea. Kan pa na thok akal hiyan step hong lovin apartment a lift hi atmang ani te karing ta hiyal ani.